INP channel atangin kan lo lom le cheu ni khat zelin January ni ruk kan nai heta thina phudep dep tamai nakina damakan chuan he kumpo hi kan la William vele nge yang upadana dam hi ho photila thange US election thuboi chung chang hi kan channel kaltlangin mi rang ziak kan ron ti chuak fowa ziak tu te ngai dan kan vatom puita ti na lam ni lovin clear tu ten mi rang clear na en lo hriat vetan kan ron chop chuak mai ani hei hi dik lo tia han soi mai theni lova January ni ruka US Congress joint session lo om tur phei hi chu in khel soilok na prediction ang deuh hi ani na china omvea dan hi azawa tunge pet golang tulam nge chechezo kang ti soya har leni an game en photangai ahuna thlen ma hi chu rin thu kanin soisiak nak zel photani ang chu voina the Epoch Times chanchin bulam kanan soima sange Donald Trump adin mona him ti alang le kul maya nero puilo khleng tur chungchanga ngai dan in ang lo takatam maya media zinga tu soi nge dik lo tia han soi hlei thei po hi ni lo kan ti to kha ani alo khlenga nga engki ma fel vek mayang ro rel na chuan ti fel to do na ni National Intelligence Director Louis Richard Allen Grenell chuan January ni ruk US Congress joint session lo om tura Donald Trump adin muna him thu aron soi vele ta nizan mai anitan January ni thum pathian ni khan Richard Grenell chuan he thu hi soin Democrats te chuan thil dik lo om lo ti in bulan an tran phota ti chuan thil dik lo lian tham soi tur om lo an ti le a tuna election result ti danglam thei tur khop election ti chingpen na om lo an ti le ta ni mitin hian he in khan pui hi adik lova in bum na lian tak om ti kan refek reng sia atiani a soizel na heng thil dik lo chung chang hi kota kan thlena piang in kotin min nol sak zia maya chuwangin dan ne lang ta jok le kan ti tura om jok chu dan siam tu politician temit mu ngeya a fel lo na lai te hi kan en ti rangai ta ni atibok Richard Grenell hian Texas Senator Ted Cruz chu emergency audit a phut wangin a fakhle boka kan soifo angin Senator Josh Hawley Ted Cruz Louis Gohmert le Representative Mo Brooks te chuan Electoral College vote hi challenge antuma an tha ti chak turin Republican member mi somnga chuangin thlopan tum ti The Epoch Times chuan atar langa news masakan soi angin CNN chuan Republican member mi za som Lee velin Electoral College vote objection hi an thlop don ni na tar lang bok Ted Cruz chuan Fox Business palai ne na ti hian soya US Congress om member te hian thil ti ngai kan nei kan democracy le election system hi kan hum hi mangai tak zedani American mitam takin November ni thum election kha an pom lowania hei wang hen President Donald Trump legal team chuan court le state legislature ate ma an la tarenga Congress hian enge motak chukan ti ngai ni ati American voter te tan mo phurna kan nei ati boka Congress hian enge motak chukan ti ngai ni American voter te tan mo phurna kan neya senator te hian kan ram dan pui vong him tur le in thlanna thiang hlim awm theinan mo phurna kan nei atibok Electoral College vote objection thlop du lo zinga Republican Senator Mitt Romney Pat Toomey Lisa Murkowski le Representative Ken Buck tentela an vain mi pasari vel chun ni ome midanga tamjok chun engman soi du ri lo Ken Buck le haute hian US Congress in electoral vote an nol thailo dan angin vote an share mai donani an lo ti ve boka mase dan siam tu tamjok chuan Congress hian democracy le election him na hi avon hi mangai ani anti ve thung dan siam tu theu zinga po ngai dan hi ain ang lo thei hle chun hi chuwangin
cái ni mi zo zi nga po ngai dan in kal tak tak omani point a om viau tho tura ngai ve teng u House Grand All Party Leader Mick McCarthy chuan Electoral College vote objection a thlop thu apuang vele ta a McCarthy chuan debate nei hiat hianga a dikin ka ria Senator tam takin objection pe kan tuma election boy na chingfel tur hian hei ba kong dang om chuang lo ti in The Hill chanchen buar hil McCarthy hi objection pe tu ani don nge a thlop tu atang don ti ero hriat chian ala ni lo deu Ohio Republican Representative Jim Jordan point objection a thlop tur thu apuang tu a Adam Kinzinger point thlopa tum thu mai nilovin Grand All Party House Representative Zavelin an thloparin thu soi ve bok McCarthy hi House Minority Leader tura thlan le ni January ni thum chanchin tharakan mu angin Georgia election thu boy hearing chu December ni somthum khan nei ania data scientist te chuan state senate hearing a President Donald Trump a vote mu tur vote sing thum zet chu lak chhuah ni in vote sing khat sang ni za som sari le pathum chu Democratic presidential candidate Joe Biden alama sonani ti entirin election data nen fin fiana an pe ni in the Epoch Times chona tarlang Georgia Senate Judiciary Subcommittee ma a election thu boy chung chang hi Linda McLaughlin Data Integrity Group amile data scientist Justin Mealy le Dave Lobu te chuan chiang takin an entirani Mealy hi electronic warfare technician ni in US Navy a kumkua zet alo tangto CIA noya National Counter-Terrorism Center a data analyst le programmer na contractin alo thok to bok chuwangin election data entir hi arin tlak hle turangayani Dave Lobu po hi minamay lo tak kum som zet data scientist na lo thok to ani ve boka company lian tenan man lai ani bok Mealy chuan heta kanen tir du chu Georgia election a khan vote diglo tam taka om ti election data mga hailan ani thil diglo om ngei ti chiang takin kan mu ti in hearing a hian a soi Donald Trump a vote an paisak te hi county level thil thlengania state level an en dikna hian mu chu a har hle nia soi ni Dougherty County ya vote sing khat sang sari zaruk le somnga Dodge County ya vote sang sari le pariat Putnam County ya vote sanga zakwa somthum le panga heti zat hi Donald Trump a vote chu lak chu sakani hengba ka hian la chui chhualo tam takla om turanga yani bok Georgia election result uncertified ang khan Biden hian vote sing khat sang khat zasari somsari le pakua in drama anne tinia heng county pathum mi chau po hi en dikni se chuan Georgia state a hian Donald Trump hi atling chiang hle don tinani President Trump a chuan Georgia Secretary of State Raffan Sparger chu anor chara nimin po khan telephone ina be nge mase Raffan Sparger hian Donald Trump a thu soi hi angai sak thadu tlat lowani hi The Washington Post chuan Donald Trump le Georgia Secretary of State te in biak na audio in anti chuaka election result chungchang an soi nge ti hriat thei darkar khatlai mayan in bia Trump bula hian White House Chief of Staff Mark Meadows le Kamot lawyer Greta Mitchell ten om ve bok President Trump chuan Raffan Sparger chu Georgia election result ti danglam turina phut ni in an soya masengun taka han ngai khak hian chutiang em po a ang chia lo President Trump hian do theile hoi hom takin balot te en dika chiar thale turina nge na chutia anti ngat chuan vote sing khat le sang khat aya tam ma amu bel tur thu a hilani Georgia hian electoral vote som parukan nei ti kha henon leil bokila thang chu drama chuan thil diglo om te chu chip chiar takin Raffan Sparger hi a hril niapa mase Raffan Sparger hi a phakar thiam ve thlo taniang kan chui mek ti te na changa mithi to vote tam tak a omania tia tramana soipo chu Raffan Sparger hian mithi to vote te chu pahni chialom om ti na changa ni engpo ni se soile soi nu naktip mai ni ta a ilo ngak top phot mai teng o
Democrat lam chuan Joe Biden hi an confirm ngal mai an ring hloma mase Dr. PCBX siamale Republican ru kol tak tak US dan pui meu po uluk taka zir theitu mithiam tam tak chuan hei hi an ring lo ve khop mai boka to nai maya khan Jovan Pulitzer chuan in thlan result dik lo zia chiang tok tak main mi pui mu thei turin aron phaulanga Georgia vote hi en dik tur ruwa manani pha ta nge nge a dik lo lo om nge ni chuan swing state zong hi akang kai ngal fikinarin om hle ani Jovan Pulitzer hi father of modern digital scan ti phu khopa computer le digital world mi thiam chung chuang ani hetianga thila kal tak noya hi chuan Republican lam hi chuan Joe Biden hi longrual tak chuan an pom mayarin om lo hle ani hi mainstream media hanti mai heng CNN BBC tele Fox News te pon Republican te hian pai thla kan tum ti hi an puang chiang ve ta bok House Minority Leader Kevin McCarthy chuan Democrats te chu American mi pui ngai tua ai chuan far left agenda boy pui mai maya lo pu ve boka McCarthy chuan House lawmakers te chu ramina mamo hun la ya tlan chia apui ni ti hian soya tuntum Congress kan thaliam ta kha kum somnga chung Congress na thok cheberin ni November election Republicans in tam takin Democrats kan ne cheu hi in thing har ro pandemic relief po hun taka kan pek thailo hi politics chau kan ngai tua kan ramin min mamo per lain kan na ain politics kan da poimo zo kani American dream ti lo thling turin American economy kan siam that masaka ngai ati ang na hle ani hi Vice President Mike Pence po Capitol Hill lama pathian ni chonu thleng khan Senator lak lu na hun amang chautan ta abuai so ta khop mai ana la hi a hau takin amo phurna lian view taka US mark huwa ngai chungle dan ngai poimo chungin le lama an party chu thei ngil chuang si lovin thila kalpui do na a khongai thak om ma ni hi